Tun hnai chho chu khawchhak palian China a inham puar lian khawp mai a, a thenawm ram te a vo dum dum reng mai a, a thenawm ram te mut a ti tui thei meuh lo a ni. A bikin Taiwan ram leh Japan ram te phei chu thlamuangin a awm tir thei lo a ni ber mai a. An chanchin hmasa lam chu kan hre vek tawhin a rinawm a. Japan leh Taiwan hi kan hriat angin American fachuam kan tih thin te khan nei a. An ram inrelbawlna pawh USA kutah a innghat thuk hle a. Mahse, a kan lo beisei sang lutuk nge ni? Pu Trumpuia hi beisei angin a lo huaisen tawk lo nge ni? An ram tan hma a sial lutuk nge ni? Khawchhak palianin a fachuam te a ralthuam neih that nena a vo dum dum laiin zawl dawh zawk atang tur leh China tibuai fo lo turin a hrilh heu mai a. Japan Taiwan leh South Korea te chu awpkhawm tu nei mumal lo ang maiin tunah hian thin phu dep depin an awm a ni. Chutih rual chuan Japan lal ber an PM Peter Kaichi hi nu ro thap leh huaisen deuh mai a ni a. China vona leh eng pawh lo thleng se chung lakah chuan tlawm A tum der lo mai a. Japan mipuite lah chuan hnam huaisen tih takah an PM a Peter Kaichi hin lawm em em mai a, duhtu pawh tunah hian an tam em em mai a ni. Chutiang vel chuan boruak a ni chho a. Japan ram hi thil chiang tak chu ral thuam lamah tun aia nasa zawk khian ṭan an rawn la chho dawn tih hi a chiang em em mai a. Tin, USA kuta an innghahna pawh hi tih tlem tial tial an tum ngeiin a rinawm a ni. Japan hi khawvel history kan en chuan ram theu neu tak a ni thei lo hrim hrim a. Khawvel awp lo tum tawhtu indopui pahnihna chawk chhuak tu ram Khan ni tlat mai a, chuvang chuan ralthuam chher kawngah te eng kawngah mah hian an theu neu thei lo hrim hrim a ni. Tin, electronics khawvela a tha ber chu Japan siam hi ni tlat a, chuvang chuan an thil siam pawh hi ralthuam pawh ni sela a quality dawn dawn tih hi a chiang sa a ni. China lah thil siam chhuah kawngah chuan khawvel awptu ih an ni der tawh mai a, chutiang vel chu an boruak a ni a, chuvang chuan khitlai Japan leh China ram ah eng nge nih tuna an boruak vel khi ngaihthah chi a ni lo a, tunah hian khawvel mit hi a fu fur a ni. Zainah hian titi pah deuha sawi kan nei a, comment lamah te pawh tikhan nangni lamin in rawn chhawp chhuak ve bawk anga eng pawh ni sela Zaina kan tum chu China khawvel ralthuam lamah a pathumna leh Japan hi eng rengah nge an awm tih te an ralthuam te enge an dinhmun tih te kan khaikhin chho dawn a ni. Tunah hian kan thlir ho dawn nia. China leh Japan ralthuam khaikhinna inthlir ho dawn ila. A hmasa berah chuan global aw khawvelah pathumna an nei a, Japan hi pariatna an nei a ralthuam neih that lamah. Chuan China khawpui hi Beijing a nia. Japan khawpui hi Tokyo kha a ni pui bem bem khawp mai. Chuan an president hi Xi Jinping a nia he Japan chu Shigeru Ishiba a ni. An ram chu a va inzau hleih ve e zau hleih tak a ni. Japan ram let eng emaw zat a nih hi. Eee mipui pawh one point aw pakhat point 41 billion eee tam rem rem hle mai an G P eee an G G D P pawh a inthlau an rama a inlen hleih bawk a hei chu inthlau tur a ni. Umm hei pawh inthlau hle mai a. Chuan ralthuam lama an sum dah zat hi China umm a inthlau khawp mai hei pawh. Nuclear weapon atom bomb a ni ang chu maw hei hi. I hi Japan in an nei ve miah lo. China in zanga an nei a. Sipai tang lai hi nuaih 254 vel an neih laiin Japan khan nuaih thum leh tlem vel an nei a. Chuan aw Aw hei hi chu eng nge ni engtik lai pawh koh theih an neih hi a reserve aw sipai dah that hi China in nuaih nga leh sing khat vel a nei a Japan in sing nga leh sang ruk bawr vel a nei a ni. Ah China chu kawng engkim an lo thlau a nih hi. Umm an sipai hming maw eh hei chu tikhan kan en anga kan hre mai ang chu maw. Eh sipai ah pawn va inthlau ve. Indo teng lamah China in sangruk leh zariat an nei a, Japan in 121 e an va inthlau ve. I pawh hi Indo teng te nau kan ti ang kha a ni. China in nuaih khat sing li sang li 17 a nei a, Japan in sing thum sang khat zakua leh tih vel an nei nih kha. Hei pawh Indo teng kan ti mai anga Mizo chuan e hei pawh China Sangriat leh tin neih laiin Japan in 68 chauh an nei. Hei pawh ral tu thei tho a ni. An va la inthlau tho ve. Umm. Hei hi a sipai hman chi motor i ti mai ang aw. E Japan chu pariat chauh China in 3760 leh tin neih laiin maw. Umm hei pawh. Ral thuam hman chi tho e singli pakhatin sang ruk e hei ral thuam hming hi a hre lo tan chuan hriat loh deuh theuh mai hi nia ah an inthlau a nih hi hei chu enge ni bomb kah chhuahna. Sangkhat pakhatin 480. Aw, rocket kah chhuahna lamah China in 2750, Japan in 54. An va inthlau ve. Chuan thlawhna sipai lam hmingah aw, hei an thlawhna sipai Air Force ho an koh dan a nih hi. Pilot an ti mai ang chu nuaih lin nei a Japan in sing nga an la inthlau tho mai. Chuan thlawhna neih zat ah thlawhna tiah eih ral dona thlawhna maw 3 3 pakua 1443 umm hei pawh. E an la inthlau hle mai a. Hei thlawhna pawi hrang hrang a awm a, ral dona hi hei chu umm an inthlau a ni. Hei hei pawh hei chu thlawhna eng pawh ti thei a nih hi. Japan in zan nei a, China in zakua sawmkua leh pakua maw? Umm hei chu bomb thlak tu thlawhna kan tih ang chi kha nia i Japan in an nei lo, China in 360 an nei a. Va inthlau ve special mission an tia. Umm 12 141 eh Japan an sang zawk tlat tah kha chuan umm aw hei chuan intluk tlang viau mai hei pawh ral dona thlawhna thlawhna hi chi hrang hrang lo tam a nih hi umm tui phur chi lam te pawh a ni ang eh Japan in pakhat chauh China in paruk an nei a. Umm hei chu electronic lam va ti zam tu ni awm tak a ni China 22 Japan pali. Umm hei chu thlawhna khalh zirna China 402 Japan 401 hei a pawimawh tlat. Helicopter lamah hian China 913 Japan 596. Hei chu tlemin a inthlau lo deuh. Umm, attack helicopter an tia ral do thei. China 281, Japan 119. Aw, sipai leh bungraw thiartu China 347, Japan 55. An inthlau hle mai a. Aw, hei tui phurtu, thlawhna tui phurtu, China 14, Japan 10, hei chu nin thlau lo tlat. Umm, drone, 350, 43, drone han tih khan heng ho hi chu a pui tak a ni ringawt mai a ni. Lawng lamah hian aw an lawng hming PLAN JMSDF umm Navy lamah hian lawng sipai ah hian nuai thum singriat China Japan singa leh zariat Lawng 754 China in an nei a, Japan in 159. Thlawhna phur thei China pathum, Japan in an nei lo tlat mai a. Helicopter tum theihna China in pali, Japan pali e tah chuan an inzat tlat mai a. Umm destroyer te a hei pawh lawng ral tu thei China 50 Japan 42 aw hei pawh frigate a heng hi enge tih theih kei chuan ka hre lo a China in 47 Japan in paruk an nei a. Umm hei pawh lawng lam tho a ni. China in 72 Japan in an nei lo tlat mai a. Umm tuihnuai lawng hi China in 78 Japan in 24. A ralthuam lamah chuan a inthlau ve hle mai a. Umm hei chu patrol na ah ral ven na anih hi China in 50 Japan paruk eh hei pawh a hei chu nin thlau vak lo hei lawng pawi chi hrang hrang a lo tam hle mai eh hei phei chu aw an inthlau vak lo tlat hetlamah chuan maw. Umm. Japan hi an theu neu bik lo a nih hi. An ram len zawng ngaihtuahin Japan hi an theu neu tak tak lo. A chhan chu China chu ramri ven tur ringawt pawn ngah lutuk a tin tunah hian an ramri ah hian buai lo pawh a awm lo tih thei a ni a. Indo hi chhuak tak tak ta se la, China dinhmun hi a duhawm lo zawk mai thei, chutiang vel chu ni. Japan ram hi an theu neu lo tlat, an ram tet ngaihtuahin. Chuvang chuan ralthuam lam an rawn tlan phei chuan A khawvel lah a ber pawn rawn ni leh mai thei a ni. Chutiang vel chu Japan dinhmun hi a ni a, mahse tun ralthuam khaikhinna tia kan enah chuan China chu khitah Japan chu khutah a ni. Khawvel ram ropui pathum USA, Russia leh China te inkhaikhin ve leh chhin ila. Umm. China chu mipuiin va tam filawr ve. GDP sum leh pai dinhmun USA 29.60, China 18.27, Russia kha pahnih point sam ah tlem vel a ni. Yo. China sang filawr hle mai a, hetah chuan an ralthuam lam an sum hman zat hi. USA 195 billion eh China 166, Russia 86 leh tlem. Nuclear hi nei vek mai a, USA 5 44, China 500, Russia 650 e, Russian sang hle mai a nuclear lamah chuan. Sipai tang laiah USA nuai 21 aw e Russian theu neu lo tlat hetah chuan umm nuai 13 leh tlem nuai 20 nuai 13 umm active person kan tih hemi sipai engtik lai pawh koh theih ah an inzat tawk viau mai. Reserve chu USA in an eh Russia bawk an sang leh anih hi sipai lamah chuan yo yo USA an nil tlat umm hetah chuan China in an ngah tlat sipai pawh eh an inzat chho vel viau mai a inhlau viau tur chu an lo ni lo anih hi an ralthuam. Ngaihdan lama innghat tawng chu sipai lam chuan inzat tawk vel viau mai. A vai a han khaikhin thu hlah maw? Anni pathum hi pawimawhna em em chu hei khawvel buaiah hian anni pathum hi an inrawlh vek tih lah kan sawi sual lo vang. A chhan chu khawvel hian anni pathum zingah hian Belh tur an zawng a ni. Innghahna tur maw? Aw, indo teng lam China an sang ber. Indo teng lamah chuan umm heng ho hi aw hetah chuan USA an sang filawr deuh a nih hi. Heng ho hi ral tu thei motor kan tih kha a ni. Umm hei pawh indo teng kan ti mai ang chu. Sing an nei a, aw USA sang indo teng teh nau ti mai ang aw. Hei pawh indo teng a ang lutuk hei a ke tam chi tho a ni. USA in sing khat leh sang li bawr vel an nei a, China sang e, hetah chuan USA in sang a Russia in an dawt a ni. Umm hei truck aw ral tu thei motor. Eh, USA hi ral thuamah chuan an lo va sang ve. Hei pawh ral du thei motor. Eh, USA chu nuaih khat leh sing thum, China sing li leh tlem, Russia sing hnih leh tlem. Umm, USA an sang filawr leh tlat. Umm, hei pawh indo teng teh nau laipui kal thei. Ah, Russia in an ngah tlat. Ve thung a, Russia, China, USA ni ve tlat. Umm, he laipui hi pawimawh a ni. USA in sang khat leh tlem, aw e, Russia in an ngah filawr hle mai a. Heng ho hian ralthuam hi pawimawh tlat a chhan chu khawvel hian sawi ang khan anni ram pathum zingah hian belh tur an zawng a ni. Tunah pawh hian India chuan ih. Russia kha kan han awm tlat mai a ni. Tin, Russia hi an rinawm tlat mai a, ih thian atan an tha a ni. USA chu hei kan hria tunah pawh an rinawm lo chho riau mai a, China hi eng nge nin an dawn ni. China pawh hi an chuti liu a lo, Pakistan pawh hi an thlauh thla deuh tlat a ni. Chutiang vel chu ni a, Russia hian bel tungah tulh tulh ang em? I ralthuam lamah chuan ah an inzat tawk vel viau a ni, hmang thiam thiam a ni mai. USA erawh hi chu an la filawr a ni. Hei thlawhna ah pawh maw an insing khat leh tin neih laiin dang hi chuan sang bi a nia. Umm hei pawh ral tu thei thlawhna a ni. USA hi an lo sang a nih hi. Attack aircraft aw heng pawh thlawhna ah ralthuam hming hi zuk hre lo tan chuan han sawi fiah viau theih hi a ni lo maw tihian a ziak kan en anga kei aiin in hre zawk dawn kei chuan tihian nge ni a thar ber te kha kan zawng ve a. Tin ka rawn chhawp chhuak ve a, sawi ang khan titi ho na a ni ber mai. Hei tikhan comment lamah te in rawn sawi fiah chho dawn nia. Aw hei chu bumper eh bawm thlak tu nih hi. Va in ang lo hlawm ve. Aw hei chu nge ni bik taka ral va beihna a ni. USA 647, China 120, Russia 141. USA an sang tlat. Umm khi chungah khian eng emawni awm pawimawh tak a ni. Aw Russian sang ber 41, China 24, USA 26. Aw hei pawh hi ah USA 27, China paruk chauh, Russia 34. Ah America hi chu kan lo la khan lo deuh chu ni e. Aw electronic lampang thilah China an sang tlat 22 USA 14 Russia pasarih chauh. Hei hi chu thlawhna khalh zirna USA 2 647 China 402 Russia 611. Helicopter Helicopter hi pawimawh USA sanga 143 China 913 Russia 1651 aw attack helicopter USA 1002 China 281 Russia 557. Transport lam hei hi sipai phurtu leh ralthuam phurtu a nia, USA 980, China 347, Russia 456. Umm tanker lampang tui phurtu, thlawhna tui phurtu ti mai ang aw, USA 505, China 14, Russia 19. USA hi chu an turu a ni, tin sipai hmun pawn ngah a USA do chu A ram hrang hrang do nen a inang kan tih thin ang kha a ni. USA chu hmun hrang hrang a nga a ni hei. Ih chuvang chuan khalh tuam lo thlawhna kan tih chi te pawh kha sang fal khawp mai. Umm lawng lampang ngan hming a nia tuna mi hi. Yo an lawng neih zat a ni ang chu maw? USA 440, China 750, Russia 419. A hei chuan inzat tawk viau mai. An lawng that dan a zir te pawh a ni dawn a maw? Umm a tum theihna, thlawhna tum theihna USA 11, China pathum, Russia pakhat. Russia hi ka rin aiin an nei tlem tlat mai a. Helicopter tum theihna USA pakua, China pali ei Russian an nei miah lo a va mak ve tangkai vak lo niang Russia tan chuan aw destroyer ten tia a heng hi chu nge ni a tih theih lam ka hre lo USA 74 China 50 Russia 10. Frigates te pawh hi eng nge tih theih ka hre lo. USA pathum, China 47, Russia 12. USA in an nei tlem ve leh tlat. A eng pawh ni sela ral thuam hei chi hrang hrang a awm a, an hman thiam kha pawimawh ber mai. Anni ram pathum hi chu han indo sela chak ber an awm lo ang, nuclear hmang lo pawh ni se. Ih chutih rual chuan pawimawh ber mai chu ei leh in na in to delh hi a ni a, ram dang ina an hrek theih reng hi ih rei taka tan theih loh. Hei Russia te pawh rin aiin an lo ropui a, khutlam khawthlang ho in an hrek tak tak an tum a, marawh chu a thian tha China leh India te kan rinawm ve tlat a hei, tuna nindona ah pawh Russia hi an theu neu thei lo hrim hrim, tin ram ropui khan ni ve hrim hrim a maw? Umm an ralthuam neih dan chu hei. An intluk tawk a ni. A thenah China in a ngah a, a thenah Russia in a ngah a, a thenah USA in a ngah a. Chuvang chuan a hmang thiam thiam khan pawimawh. Tin, an ralthuam that zawng hi eng anga tha nge nih a thil tih theih zawng kha pawimawh a ni. Tin, a hmangtuin an thiam leh thiam loh te pawh pawimawh. Umm mihring lamah hi chuan China hi chuan lo tam deuh a ni. Khawvela mihring tam ber Lo ni ngar ngar khan ni India in kan han khum a, lamah chuan China an theu neu lo. Yo, airport lamah chuan USA chuan sang e. Kan video te min lo thlir sak avangin in zavai chungah kan lawm e.